Isua kiangah kan leng anga, a hlu sual dawn kei ang tling lo ta, khawngaihna vanga thisen luang chat. Kan nghak hlel bawk a, a lo thleng ta e. Zorema khiang te. Kha in ti bai ve duh em? Lalpa kan Pathian duh tak hei vawiin ni nghakhlel taka kan lo nghah te chu a hun takah Lalpa nangmah min hruai thleng a. Heti laiah KMP Crusade te nei turin Lalpa Pu Zorema pawh dam takin rawn hruai thleng a, kalkawngah te harsatna buaina awm loin dai thlengin rawn hruai theihna vangin lawmthu kan hrilh a che. Zainah hian Lalpa bul kan tan dawn a, Lalpa mihring te chuan ruahmanna te kan nei thin a, nimahse Lalpa kan ruahmanna aia nasa zawkin nangmah hnathawh kan beisei tlat a. Khawngaih takin Lalpa helai hmuna i mita chauh ni lovin a khawtlang ang pawha kan lo chhim a, tin naupang pual ten naktuka nilenga hman zawh hnuah Lalpa Kohhran pumhuap te pawhin tih zel kan tum a ni. Chutianga Sunday zan thlenga kan ruahman zawk a awm tawh te, nangmah thlarau thianghlim mal min sawm sak la. Lalpa i ropui puan chhuahna atan he hun khawngaih takin rawn hmang ang che. Tin, Lalpa kalsan tlak chhungkua te pawh nangmahni vengin awmpui la, helai hmuna program a hman chhunga harsatna buaina awm lo a tluang taka Helai program te hmang zova dam taka i hmuh khawmna theihna turin Pu Zoram te chhungkua pawh kan rawn tawngtai sak bawk a ni. I mihruaina leh awmpuina a lawmthu kan rawn hrilh che a, heti laia unit te inbuatsaihna zawng zawng te avang pawn lawmthu kan rawn hrilh a che. Heng te hi kan Lalpa Isua Krista hmingin hnenah kan dil e. Amen. Naupang ho chuan an la an la tih ang reng bawk si chiah tiraw naupang ho chuan khan an la tih ang reng bawk si chiah aw.